Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Vawiin hi ninga thlanga sanghnih sawmhnih panga a ni a, vawiin tlai lampang dar nga leh chanve bawr vel khanin Tuipang khua hmeichhe naupang kum limi Lallawmkimi hnialum chu SK in Taipalin nunna hial a chan a, pawi kan tiin kan tawrhpui em em a, chumi chungchangah chuanin Tuipang VCP kan biakna phone call record hi kan ngaithla hlawm dawn a ni. Tichuan kan ngaihthlak tak tak hmain Tuipang VCP hianin tunlai hianin Burma lampanga bungraw phur lirthei khawchhunga tlan vei vak a tam em em a, hemi chungchangah hian Tuipang VCP hianin khawngaihin Tuipang khawchhunga lo la tlan lo la kal leh zel tur te pawhin Tuipang khawchhung bikah hi chuanin kan speed te pawh hi min down sak se, khawchhung bikah hi chuanin pangai tak hian min tlan sak se tih kha min chah bawk a, chungtiang chuanin driver te pawhin khawchhungah hi chuanin Kan speed te pawh tih muan dan kha kan ngaihtuah deuh hlawm dawn nia. Le, lo ngaithla ang. Le. Aw le. Ka pu hetah Lawngtlai tangin B seventeen official channel tangin a nia maw? Aw. Vawiin ninga thlanga sanghnih sawmhnih panga tlai lampang dar ruk bawr vel khanin 407 SK kan tih ang chi khanin Tuipanga naupang pakhat kha a lo tai niin kan hria a, chu chu a nunna hial te a chan ni khan kan lo hria maw? Khami chungchang kha Tuipang VCP i nihna angin thil thlen dana kha VCP nihna zawnah chiang zawkin min han sawisak thei em? A hming leh a kum leh a nu leh pa ang chi te pawh kha. Tichuanin i sawi hmain i hming leh i hming kha min han sawisak hmasak ber la aw. No, Pu ZC Bohia, BCP tih pah D1 bik a nia maw? Umm. Umm, tichuan tuna boral ta hi kum limi hmeichhe naupang Lallawmkimi Hnialum. Aw, aw. A nia. Umm. Tichuan vawiin tlai lam khan dar nga bawr vel. Umm, umm. Ni maiin ka hria. Aw. Chutah chuanin Burma lama thil phur lo let MZ07 5167 khanin khami naupang kawng chhak lama hemi kawk footpath bula kawk tla va chhar lo let leh kha Chu chu kawng lai lo awm la lo awm a kha a tlan chak lutuk a in brake hman lo ni ve ring kan hria maw? Motor chu maw? Aw. Umm. Chu chu a side lamah phei chuan tlan sila. Umm. Chil ngei tura ngei a nia. Mahse naupang kha he lamah kawng lai lam a lo thlen hman avang khan a side lo lamah khan motor kha a tlan a, mahse a hel a. A helna lamah khan a hma lam chuan a hel chhuak thei a, mahse a hnung khan a vawt a ni. A hnung hemi wheel cap vel hi niin kan hria a, a vawtu kha maw? Chiang chiahin mitin kan hmu lo nain a hmutute sawi dan chuan wheel cap velin a hlap ni awm tak a nia mi a tai leh a pang vel bawr hi hetah hian a duk a. Chuanin a thlukna lamah a hmai vel leh a nak lam te hi khami a pilh ang hian a awm bawk a maw? Khatiang khanin hospital chu kan thlenpui hman hram a. Chutah thenawm te leh khaw tlang lo hmu hmasa tu te thenawm ngei nen mahse kan inchhan hman ta lo a ni hospital ah. A ni tak chu a va zia lo ve e a va zia lo ve aw tawh rawh. A nih chuanin chumi motor SK ah chu a tlan tlang nge nia khatia a tai tih a hriat khan a ding ve nghal khalai velah kha A ding ve a, a motor neitute kha an inbe pawp a, tuna naupang boral ta hi a pa hi man kim a, H man kim a, a nia maw? Chu chu man kim a pa leh tuna motor neitu kha, OK neitu kha man kim pa Ufa a nia motor neitu a kha. Chuvangin phone hmang khan a inbia tiang. A thihna em a thlen an rin loh avang khan e ni e ni e keini kar ania tih khan tha deuhin tawngkam thain a inthla a. Amaherawh chu thihna hial a lo thleng ta si a, engtin nge chhungkaw chanchin ni chho zel dawn chu kan hre lo a. A tun dinhmunah rih chuan a ding chu ding ngei a tlansan lo va maw? Aw, tichuan a motor neitute nen pawh chhungkaw lam kha an inbia. A nih tak chu a inbiak that hnu chuanin motor chu lawngtlai panin a lo haw nge nia khalai khan a la cham bang ve rih driver chu. Police in an la a maw? Tipa police station lamah an hruai thla a. Tichuan nun a lo chan ta si a, tunah hian khawiah nge a awm tih hi chiang takin kan hre thei lo va. Police station lamah te chuan kan thalai ten an zu en tawh ni awm tak a nia. Mahsela an hmu zo lo a. Enge ama sahinna kan police lamin an ngaihtuah vang pawh ni mai thei a, ni lo vek leh an in ngaidam tawh ang a, an ngaih vang a an lo hawh tir ta pawh ni mai thei a. Inchiang engmah hriat kan la nei bik lo ni chu keini chuan. A nih tak chu a zia lo hle mai tawh. Aw zia lo tak a ni hei kan na hlawm khawp mai. Amah hi naupang duhawm veng mitin min ti hlim thin tu hi ni ve maw? Naupang duhawm deuh mai nia. A nih chuan ka pu han let leh lawk ta ila maw? Aw. A kawk chhar tura kha tikhan SK khan a lo tai kha ni ta. Badminton an khel tihna a va ang ve tawh. An khel nge tih phei chu ka hre lo a, chhak lamah an khel lo va, kawk tla a hmuh avang khan va chhar tum mai ni awm khan a lang a maw? Motor kha khat lai khan vei vak a awm lo va, reh lai tak a nih avangin amaherawh chu piah kawngkual atang khan a rawn tlan chak lutuk a, a au phuah chhung ten an au hman a mahse a brake khan a in brake zo lo va maw? A nih tak chu. Hei tunlai hianin Burma ram a kal lirthei hi tam tak kha tuipang kha rawn pal tlang ngeiin ka ring a maw? Pal tlang nasa khawp mai. Pal tlang zauh zauh pawh ni lovin nasa tak a ni. A nih tak chu khang tiang lai kara naupang duam em em mai nunna hial han chahna kha chu a khawchhung mite tan pawh khanin tawrh thiam a kha har viauin ka ring a. Engtiangin nge khawtlang hruaituten hmalak in tum zel tih kha sawi a rem em? Kan zaninah hian kan NGOs lamin meeting an nei rih a, keini Joint VC lam chu kan la silent rih a tunah hian. Engtin nge hma kan lak dawn kan la hre thei lo a, meeting te kan la nei lo a. NGOs lam erawh chu zanin atangin kawngpui dang an tum a. Tichuan a bik takin Lirthei zawng zawng ni lovin Burma lama bungraw phur bik hi kan tih pah khaw chhung min pal tlang lo turin chu chu kan tum dan deuh a ni. A nih tak chu. A nih chuanin i naupang te naupang hmeichhia te kha zanin lumen pui kha ni nga tawh. Aw. A nih tak chu a. Hei chanchin kan lo hriat rualin tihianin nangma biak theihna tur che hi kan rawn zawng char char maw? Aw. Tihianin hei hun tha tak mai min siam sak avangin chungah pawh khan kan lawm em em a. Aw. Tin, Lusun chhungte B17 Official Channel chuan a tawrhpui tak zet che u a ni tih kha a tawpna atan khan han sawi ni nghal ta se maw? Awle, awle. Tichuanin ka pu a tawpna atan eng emaw driver te hei an lo la Kal zelin ka ring a, tuipang khan lo la tlawh zelin ka ring a maw? Khatah khanin eng emaw chah duh te i nei nih chuan a tawpna atan min sawi sak la tichuanin ka inbiakna chu kan ti tawp mai dawn mi? Aw. Kei pawh kan inbe thei a ka lawm em em a. Hun rei tak ata tawh kan vei keini VC meeting ang chiah pawh kan sawi ho nak nak tawh ania he thil hi. An rawn kal lam chuan full load a rawn kal an nih avangin an tlan chak em em lem lo va. An rawn let lam hi a then phei chu harfim mang lo ten lirthei te an la khal thin leh nghal a. Nunna tan hian a hlauh mai em em a ni. Khawchhungah aah an tlan vel eng emaw hmuh hian keini aah khawkil khawr a awm pawhin khawchhung chu speed 20 bak tlan lo tur chuti khawti tia aah kan inhrilh ber a ni thin laiin an tlan chak thei em em a, khap dan tur te hi kan han ngaihtuah ve thin a. Mahsela khap hleih theih hi a ni lo a, then zan reh zan pawh mu mang lo leh chawlni pawh ser lem lova tlan hi an tam em em a. Chuvang chuan hemi chungchang bikah hian thuneitute hianin theitawp chhuah hma min laksak lo ni chuan tunlai boruak tha lo zawk pawh hi kan tawng ang tih a hlawm em em a. Chuvangin keimah mimal ngei dan mai mai leh driver te pawh ina he channel lo ngaithlatu zawng zawng ina min hriatsak tura ka duh em em a chu. Eng thil a nih pawhin an hmanhmawh a, eng emaw a nih pawhin chhiatna thleng thei lirthei chu e tih hman chaw a chhiatna tawk thei thlen pheitu a nih avang hian fimkhur tak hian che thei hlawm ila. A bik takin khawchhungah phei chuan sorkar ina a phal chin bak speed hi hmanhmawh viau pawhin hmang lo hram ila, a hmang thei ang berin tlan thei hram ila tih kha ka duh thu leh ka ngaihdan deuh a nia. Tin, a bik takin rui chunga lirthei an khalh thin hi ka ngaimawh em em a, hei hi chu thuneituten duty te hial indah thei se, inkhap hlei thei a ni bawk si lo va, sumdawnna ei inzawnna te a nei avang hian chuvang chuan ruihhlo lakah fihlim hram se tih erawh hi chu driver zawng zawng ka chah duh a ni. E, a lawmawm hle mai. Tichuanin a tawpna atana ka han sawi ve duh pakhat a chu maw? Hei, thlirtu leh ngaithlatute pawh khanin ka pu nena Tuipang VCP nena ka inbiakna hi uluk deuhin min lo ngaihthlak sak ula tih kan duh chu. Tunlai hianin Lawngtlai leh Siaha leh District hrang hrang atang hianin Burma lama Burma bungrua dah tam tak pickup nen 407 nen motor lian nen khanin Tuipang lampangah hian kan tlan chho thin a, an tlan chho thin a. Khalai karah te pawh khanin Tuipang VCP na sawi ang khanin khawchhungah hi chuanin eng nge kan speed a te pawh hi kan down thiam ve kha pawimawh dawn khawp mai a. Speed down thiam speed kan down lova chak deuh deuh a kan tlan nih kha chuanin eng nge pawi lian tam zawk te pawh kha a thlen theihna chance kha a sang em em mai a. Chuvang chuanin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te pawhin Tuipang VCP thusawi hi thu dik tak kha a sawi nia khawchhunga tlan dan tawk an thiam te pawh kha a pawimawh dawn khawpin ka hria. Chu chu a tawpna atan kan sawi ve nghal bawk ni ta se maw? Tichuan ka pu kha lusun chhungte kha nichina kan sawi ang khan kan sawi leh sawi hnu lusun chhungte kha B17 official channel chuan a tawrhpui tak zet cheu ni tih kha a tawpna atan kan sawi nawn leh a ni a aw. Awle, kan lawm e. Awle, keini pawh le.